thlawn lo ang che min ti a, zanin thleng hian Pathian hian min la ti thlawn lo a ni tih kha ka sawi duh a. E chutiang ang chuan Pathian khawngaihna zarah Presbyterian ah te kan lut a, tiang chuan Kohhran dangah hei EKK ah te pawh kan lut a ni tiang ang khan. Amaherawhchu nuam ka tih ber chu hei hetiang anga tih del del te hi a ni a. Eh lamlian leh dai hrut zawng te eh khatiang ang khan tiang ang rawngbâwl nei nuam hi ka ti em em a, pulpit hi chu a nuam viau nain pulpit tlanga Pathian thu han sawi dum dum ai chuan han vah chhuah a, khawilai kawm kilah emaw eh khatiang anga Pathian mamawh tak tak tute han hruai chhuah a, an sim lai hmel han hmuh kha a nuam em em mai a, kha baka thil hmuhnawm kha a awm lo a ni. Kei chuvan chuan zaninah pawh hetiang anga kan han ti thei hi Pathian khawngaihna leh Pathian zahngaihna a ni a. Hetiang chuan GMM chungah pawh Pathian hmingin lawmthu ka sawi a, min lo telpui zel tur pawhin kan sawi duh cheu a. Tin, chu mai bakah camping te in duh a, ruihhlo ngaite pual a nih chuan min mamawh ve te a nih phei chuan program kan neih loh lai a nih chuan mi rawn ko tawp rawh u. Eh, kan pei reng a nia, rawngbawlna nih phawt chuan kan tlan chhe lo vang. Amaherawhchu Kohhran lamah te program te kan neih ve thin avangin hun awl kan neih ve te ngai a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a ni e. Eh, Pathian thu ka chhiar anga Mazuala zai turin ka duh tlat mai a zanin chu i tap thawm a Isua tho ta tih kha ka request duh a, Pathian thu ka chhiar zuah hian Min zai sak theih chuan ka lawm hle ang tih kha kan sawi leh duh a ni e. Johana bunga chang 30 pakuana kan chhiar ang e. Pathian lehkha inchhiar ngun thin, a chhungah chatuana nunna awma inrin avangin chung lehkha chu ka chanchin hriat tirtu chu a ni si a. Nimahsela, nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Zuala zai turin lo sawm ang. Ka thutna director khan a sawi a, nia Herald for Christ nen kan han Pathian hnathawhpui turin Isua thiante lo hi chu Pathian tana tlang au thei an awm lo a, chuvang chuan in combine in hian kan kal a ni a. Mapuia hi in lo hre tawh mai thei a, amah chuan in sawi te pawh hreh mai thei a, Pu Fakte Deputy Samsei hmuau thin kha a nia, Samseia an tih thin kha a ni a, e tiang ang chuan Pathianin a hmang em em a, hei Lalpan rem a tih phei chuan Sunday ah chawhnu lampang te hi damna inkhawm te buatsaih ta ila, Tripura ah Arunachal lamah te kan kal a tah chuanin mitdel te Pathianin amah kal tlangin a ti dam a, khua an lo hmu leh a, tiang chuan dam tam tak an awm a, amah kal tlangin Pathian ropuina tarlanin a awm thin a. Tichuanin hei Kawrah Kohhran chhunga kan luh hian TEM India Eastern Territory ah hian Territorial Speaker ka nih avangin Kohhran lamah chuan ka Speaker a, tin Centre lamah te camp kan nei a, hei kan Leader Eh Faktea te huanah te kem kan nei a, ruihhlo ngai te pual ang deuh te pawn kan han nei a, chungah te chuan a ni a speaker a, kei ka deputy thung a, eh tiang ang chuan a rem dan ang angin eh Pathian rawng hi kan bawl thin a, Pathianin rawngbawlpui tha tak tak mai min pe hi eh ka lawm em em a, Pathian hnenah pawh hian lawmthu ka sawi fo thin a ni. Tichuan zaninah hian ka sermon tur a inthlak daih mai a, eh. Vana rokhawl khawm tih ka inbuatsaih a tlai atang khan hei ka nuam lo khawp mai a, vawiin chu cancer tawh ka ni a, eh vawi tam an zai tawh, zai pawh vawi sarih lai tawk tawh ka ni a tiang chuan ka nerve te a tha tawh lo a, eh ka khawhmuh te fiah lo thin a, eh ka inbuatsaih tlaiah pawh khanin chaw pawh kha ka ei peih zat lo deuh a, kan mu ren rawn a. I amaherawh chu zanina kan sermon tur hi Setana hian a thik em em mai a, chuvang chuan natna hmangin min bei thin a, thil dangin min hneh lo ka ti mai a. Nulat tlangvalna te, sum leh pai te kan mamawh chu kan mamawh ve tho nain thil dang hian min hneh vak lo a, amaherawh chu Min tih chauh, min tih nat hi a tum tlat mai zel a. Eh, hei internal bleeding te ka nei a, ka rilah bawk ka awm a, tunah pawh ka la pai mek a, a zai ngam em em lo a ni awm e, a awmna lai te a khirh deuh a nih ka ring a. Mahse tihian ka ti thin a ni, Isua neitu ka ni a, a tak Isua neitu ka ni a. Internal bleeding ka nei a, thi mawng atangin an rawn put zawih zawih a, ka sermon zo chiah kan inthiar te hi a rawn baw hawk hawk hi ka kawk a Setan hre rawh. Eng ang pawhin min bei mah la, Pathian hi ka thih chilh dawn ka ti thin a ni. Chuvang chuan i tum nge ruh sa ruh, ka tum nge ruh sa ruh maw chutiang ang chuan Setana hi ka va challenge thin a ni. Thlarau Thianghlim awmpuina zarah chu chu Kalvari Kraws kal tlanga hnehtu nihna min pek tawh avangin Chutichuan Setana hi ka hau thin a ni. Chuvang chuan vawiin thleng hian Pathian khawngaihna zarah vawi sarih min zai ve tawh a, TB te, kal TB te, zunkawng TB te an a zahthlak zawk a natna sawi phei hi chuan ka inrawlh kim ve thei khawpin ka hria a, ka pa phei chuan kan chhungkaw doctor min ti hial a ni. Chutiang ang chuan natna chi hrang hrangin min tlak buak mahse Sangni leh 13 January thla atangin full time in ka chhuak a. 2012 kum tawpah chhuak turin ka inpe a, chutah chuan Isua thiante team rawngbawlna hi ka chhim ve a ni, ka kal ve a. Tichuan decision siamin January thla atangin ka kal ta a. Vawiin ni thleng hian ka natna avangin rawngbawlna hi vawi khat pawh ka la chawlh si lo. Pathian chu fakin awm rawh se. Zaninah hei hi sawi ve ka chak tlat. Chhuan tur dang reng reng ka nei lo va, Lalpa Isua Krista Kraws lo chu chhuan tur ka nei lo. Chu Kraws zara vawiin ni ka thleng theih hi a ropui ka ti ve em a. Chuvang chuan zaninah hian chu te chu ka sawi ve chak a ni. Tichuan zanina kan ngaihthlak kan zir ho tur hi a tak Isua tih a ni a. Nichinah khan kan chhiar a, Pathian lehkha inchhiar hmun thin, a chhungah chatuana nunna awma inrin avangin chung lehkha chu ka chanchin hriat tirtu chu a ni si a. Nimahsela nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo. Han ngaihtuah teh u, kan ram Kristian dinhmun nen hian a inang ti rawh u. Lal Isua'n Juda ho a zilhauna a ni a, Juda ho khan Isua chanchin an tuipui em em a, a hlimthla a chanchin an zir tluk tluk a, nimahsela a tak Isua an vai tlat nia mawle. Chutiang chiah chuan tunlaiah kan ramah Pathian thu kan tuipui em em a, ministry hrang hrang a ding a, kohhran pawl hrang hrang a ding a. Chu mite chuan eng nge kan tuipui leh eng nge kan zir kan tih chuan Isua chanchin kan zir vek. Nimahsela nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo a ti a kha. Juda ho a zir hauna ang chiah kha kan ram dinhmun a ni mek a ni. Pawl hrang tam zia te hi ti rawh u, pawl lo pawl an tia. Pawl lo pawl pawh pawl tawh lo pawl an awm a. Pawl tawh lo pawh pawl lo pawl pawh la pawl lo pawl an la awm a nia. Chutiang ang chuan zero an ti a, kohhran hrang hrang delete kohhran an ti a, khawchhak lungpui lunghlau pawl te maw, Zoram thar thlir pawl te, pawl hi a tam em em mai ni. Chung mite chuan Isua chanchin chu kan tuipui ve vek. Nimahsela kan tuipui dan hi a dik lo nge a dik lo deuh nge ni aw tih ka ngaihtuah thin. Tiraw aw. Isua chanchin tuipui thenkhat chuan Royal Stag va keh zawngin Isua chanchin an tuipui a, an hui hui a tiraw aw. A rapthlak em em mai ni. Nimahsela zaninah hian chutiang anga Isua chanchin tuipuia rawngbawla vak tluk Tluk vanram kai lo tur hi an awm tlat. Ka sawina deuh mai thei a, amaherawh chu nakin lawkah pawh he hun hi kan la tawng dawn, kan tawng mek tawh. Chuvang chuan tun atanga kan lo fimkhur hi a pawimawh tak zetin ka hria. TEM Speaker ka nih avangin TEM tih khan TMEF nena lo hriat pawlh tlat hi an awm a. Territorial Evangelical Ministry tih a ni a, kan hriat theih dan tur chuan Synod Revival tih ang kha a ni mai. TEM Speaker ka nih avang hian vanram ka kai dawn lo. Kohhrana upa kan ni emaw, Sunday School zirtirtu kan ni emaw, Kohhran hmeichhia ah hruaitu kan ni emaw, thalai ah hruaitu rawngbawltu kan ni emaw, chu kan nihna avang chuan vanram kan kai dawn lo va. Lal Isuan kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng lo vang a tih kha. Mi Lal Isua kawng leh thutak leh nunna a kal loh chuan vanram an kai dawn lo. Rawngbawlna hi maw vanram kaina a ni lo. Nikodema kha rawngbawltu ni ve tlat. Rawngbawltu ni tlat, Isua chanchin a hre em em a, Lal Isua kha Pathian nen a ta lo kal a ni tih pawh hria. Nimahsela Isua nen an han inpawm chilh zet kha chu ti rawh u. Lal Isua'n Nikodem, I piang thar tur ka ti che i mak ti suh. Nikodem atan khan a van mak dawn em rawngbawltu Isua chanchin hre em em midang pawh zirtir thei kha a zirtir thin, a chanchin a sawi thin. Isua'n i piang thar tur ka ti che i mak ti suh a ti daih mai ni. Chuvang chuan zaninah keini ngei pawh hian tunah hian tun darkarah hian kan nun nei lo tawp ta se. Emaw Lal Isua hi pawm chilh in tawh chilh tawk ta ila, Lapui, i piang thar tur ka ti chei mak ti suh min ti ta se aw a van mak dawn em. Nikodema pawn mi a nu pum chhungah lutin vawi hnih a piang nawn dawn em ni? A mak dawn lutuk a ni. Chuvang chuan zaninah hian thil tha in ti tak tak, thawk tha in ti tak tak, thawk hnem in ti tak tak nimahsela vanram kai lo tur hi kan ramah hian an tam lutuk tlat. Chuvang chuan a pawimawh tak zet a. Chumi ni vang chuan zaninah hian Lal Isua nei tura theihtawp kan chhuah, Lal Isua a tak Isua nei tura theihtawp kan chhuah, a tak Isua nena ringtu ni a rawngbawlna kawngah pawh theihtawp kan chhuah hi van pawimawh tak em? Mi thenkhat ten kan hre chiang lo thin a ti rawh u. Kan zui bera pawh hi kan hre chiang lo fo thin a. Hriatchian leh zual che ka va duh em ti a Isua ke bula tal hret hret ai chuan mahni mamawh tur sum leh pai umin kan phe nasa em em mai a. Mathaia bung ruk chang 33 ah chuan a ram leh felna chu zawng hmasa zawk rawh u, tichuan chung zawnga sawng chu in pa vana mi chuan a pek belh chhah dawn cheu nia ti. Zaninah hian a ram leh a felna zawng hmasa zawk rawh u ti a Ka testimony tawi te kan sawi anga Pathian ropui nan sorkar hna ka thawk a ka nghet a ni. Tah chuan Pathianin kal chhuak rawh ka ti thlawn lo ang che, i rin chuan Pathian ropui zia i hmu ang pa takin an ti a, Pathian hi a thutiam kawngah a nghet asin. Ka ka chhul an cancer hmak mai nia pa takin a tih kha. Tichuanin le, chutiang ang chuan Isua chanchin buaipuiin ka hna kalsanin a ram leh felna zawng tur chuan ke kan pen ta a. Tichuanin hman ang khan hlawh ka nei tawh lo a, ka re thei sawt. Cheng khat mah nei lo a rawngbawlna ka pen chhuah hi a awm a ni. Cheng 30 chiah nei a pang zawlah kar khat rawngbawla ka kal te, chumi tum phei chuan maw kalna tur kha engtin nge ka kal ang aw ka ti a. Mahse, Isua Krista neitu ka ni. Zarkawt thleng kein ka chhuk anga sumo pangah ka bet phei ang ka ti, pa takin a tih kha. Ei, Samte boys ka ta kekawr nen ti deuh tha tha aw te pawh thum deuh hei, ka aw chu zingkar ah phei chuan a thum thei lutuk a, thingpui in a hun hi kan tia, tunge a ten lo te hei kan leader te pawn ka thiang vel kha ania. Khatiang lama intipa taka a Isua hnung zui lam a ni lo maw? Mahse hrehawmna karah pawh sum pawh nei lo chung pawha pa taka Lal Isua hnung zui kha Lalpana min lo tirh dan chu lo nia. Sumo panga hei a chung lawnna hian ka bet anga driver in lo thu lut rawh tih pawn pawisa ka nei lo kha chu ka ti duh dawn bik der si lo va a, khawtinah ka au duh a ka tia anga peih hi pawh peih lo maw khawtinah ka au phei mai ang ka tia zar kawt ke in ka pan thla a ni. Mahse maw a mak lutuk sumo ah ka chuang tlat pa ka kal kawng zawng zawng kha bo vek pang zawl ka thleng ve tlat mai a ni. Chutiang ang chuan a harsatna tam takin min tlak buak ve a, sum leh pai ka nei tawh lo, ka ka hrisel lo sawt mi phei chuan maw ih mi pakhat mi mang ang deuh hi min ka phone number an lo pe a, ih hei hi biala i harsatna i sut kian pui sak thei mai thei che mahse maw speaker a nia mahse a re thei lutuk an lo ti tel kher a, ka hausak zia hi an hre lo maw. A hausak zia hi an hre lo reng reng. Tichuanin le, ah tiang chuan rawngbawlin kan pen ve dawr dawr a. Khawlaiah rawngbawlna kan nei a, zanah keimai ka vak chhuak a, Vanapa Hall hnuaiah te rangva mual kawngah te keimai ka tei rek rek a, KS te ka hawn thin a, Edik te ka hawn thin a, ka nu khan a hrethiam ta tlat lo nih chu. Nang hi i pian thar dan hi ka awih lo, KS ang mai ni min tia. Ka thinrim viau dawn a, KS pahnih berh ve tak inhnawih dum em em, an mit dum pawh sir a, hei bet vek tawh maw? Heng lai zawng zawng hetia tling ang kha in hrethiam mai em? Mit ek pawh dum vek tawh tihna a nih chu. An thu rai mai bawk sia, ka nui a zat a, ni e ka nu KS ang mai ka ni ka tia ni. Tah chuan le addict te kha kan hawn thin a, an ngai thei ta tlat lo a, ka pa ka in dang dawn ka ti a, ka pa a ka pa mi chhanna chu ka dam chhungin in dang lo ang min tia, an fanu neih chhun kha ka ni ve sia. Mahse in dan kha ka kar reng a, ka dil tha ngam tak tak bawk si lo a, ka hawn zel bawk sia. Tah chuan in le tum khat chu Sangni leh Sawmpanga ah Darjeeling ah Ramthima crusade nei turin min rawn sawm a. Tah chuan kan han kal a, kan han hawng a, stove te reuh te zahnih sawmnga man ka lei hawng a, bel te reuh te pathum ka lei a, thleng te reuh te pali nen dawhkanah ka chhawp a, in ka thleng a, ka pa hei ka in danna tur ka tia tih ngaihna a hre ta lo va, min in dan tir ta, an in hnuaiah kan in dang a ni. Tah chuanin le a fate hi kan ngah em em khawp a, kan thiannu phei chuan nangmah a eu pa pa hian ka nu ka u hi tih chiang min ti a, fate hi ka ngah em em mai ni. Chutiang ang chuan kan han awm ve a, ka pa te chuan in an in kha an thiat ta rup mai a, an sa tha a, a thlangah hian an sa a ni. A chung kan nei tawh lo silpawlin min zar sak a, tah chuan fur laiin mahni inchhungah kheimit chen tui dai tur a awm a, e hetiang ringawt tur a ni lo chhunah pawh current hnuaiah lo chuan engmah kan hmu ve thei lo a chhim tir a tam bawk si. Tah chuan Pathian hnenah lehkha ka thawn ta a, tunah hian Pathian lehkha thawnna bawm kan siam a kan kawr khian A ra, ka thinlung a tawp khawp mai. Ka pa i in saknaah hian engzat ngei sen ka ti a. Ka pa te in banga brick in rem zawng zawng hi ka chhiar chhuak vek. Chumi zat chiah chu ka ziak a. Tah chuan ka pan in a sak a, a a a sen ang kha ka ziak chhuak a. Tah chuan dawhkanah ka dah a, ka thing thi a, Pathian hnenah in in sakna tur ka dil a ni. Lalpa in min pe rawh, a ram leh a felna zawng hmasa zawk ula i tih kha ka ti a. Tah chuan rinna in ka tawngtai a min pe dawn a ni tih ka ring a. Tah chuan Pathian hnenah lawmthu ka sawi a. Ringleltu chuan Pathian hnena tah thil tha engmah hmuh in beisei suh se a tih kha. Ka ring a Lalpan min pe dawn tih ka hria a, chutih lai chuan Vineyard Culture Ministry ah Speaker a ka awm lai a ni a. Tah chuan Ministry Leader hnenah Pu Awmawm Pathianin in sakna tur min pe dawn ka ti a, Yes! Lawm ang a ti a, restaurant ah thingpuiin kan han lawm phawt a, min pe ta reng reng si lo va, thla thum dawn a ni tawh. Tah chuan ka tawngtai leh ta, Lalpa, in ka pe dawn che i tih kha nga tinge min va pe har ve? Keimah hai chhuah tur nge nangma'n min rawn pe tawp dawn tiin Pathian enah zawhna ka zawt a, hmeithai in sak tanpuina kha ka dawng ve thut dawn a niang ka tia, mahse ka dil chuang bawk si lo a. Tah chuan mak tak maiin USA state pakhat atangin min rawn phone ta a, Kan kan kohhran hi min rawn chhan chhuak thei em? Kan mamawh che a ni tiin YouTube ah ka rawngbawlna ah ministry pahniha speaker in ka awm a chutih lai chuan chungah chuan ka ka rawngbawlna kha an lo dah thin a kha kha ka sermon khan lo hmu a ni rul chukna mi tih ka sawi kha a hit khawp mai kha kha chu Pu James a lar lai khan ni bawk a, a hming chuan ka kheng lo, ka kheng na khawpin ka hria a. Chutah chuanin le a engpawh ni se kar khat hun min pe ula, Pathian ka lo rawn anga Lalpan rem a tih chuan ka lo kal ang ka ti a ni. Tah chuan kar khat hnuah chuan a ram tinah kal ula, Chanchin tha hril ro thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril ro tih hmangin Lalpan min bia a, tichuan kan in rem siam ta a, USA rawngbâwl turin. Mahse lo kal dawn pawh nila sum ka nei lo ka tia engkim kan rawn tum ang che min ti a. A mak khawp mai tah chuan phone number kan in pe a, a tuk tuk leh lawkah hian maw Pathian hnena ka ziah ang zat chiah kha US dollar a bang a awm lo. Ka in sakna tur atan min rawn pe anih chu Pathian chu fakin awm rawh se. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan in mamawh, kan mamawh hi Pathian hian maw a lo ngah lutuk anih chu. Nimahsela chung Pathian malsawmna dawng tur khawp hian Isua hnung hi kan lo zui ngam lo thin a. Isua chanchin hriat chian ai leh a ram leh a felna zawn hmasak ai chuan mahni nawmsakna umin kan phe nasa lutuk a. Ti rawh u. Hmun thenkhatah chuan nilai zan an inkhawm tawh lo va, engvangin nge nilai zan in inkhawm loh tih a zawhna ka zawhin, I e, kan buai tawh lutuk a, kan dawr te kan khar hman lo va, nilai ni leh inrinni te phei chu kan inhralh that ve ni a nia, an sawi zak lo in ti em? An sawi zak lo a ni ti rawh u. Malsawmna petu kha Pathian a ni. Pathian khan a tawk e tih zan khat thil thu ah kha an dawr ropui tak tak te kha mei vap ah a chang thei. Nimahsela hlau miah lo a, kan buai tawh lutuk a ti a, a ram leh a felna pawh zawng hman lo va, Isua chanchin pawh zir hman lo va an awm hi a mak ka ti thin a ni. Chungte avang chuan mi tam takin harsatna an tawk thin a, buaina an tawk thin a, an chhungkuaah harsatna a tawk thin. Zaninah hian Isua chanchin zir lova, a ram leh a felna zawng hmasa lova, mahni nawmsakna kan um avanga harsatna tawk kan lo awm ve mai thei e. Mi tam tak ten khawvel nawmchenna an um a, ruihtheih thilah an tlan sup sup a, nula tlangvalna hmansual kawngah an inhmang dawr dawr a, khawvela nuam an chen a, a ram leh a felna zawn ai chuan mahni nawmsakna umin an tlan thin. Zaninah hian chumi avang kher lo pawh chuan harsatna kan lo tawk mai thei. Kan nunah Lal Isua chakna avanga harsatna te, Nun ro avanga harsatna te, tin Isua nena inlaichin a tha tawk lo avanga mahni chhungrilah thlamuanna awm lo, chumi avanga harsatna nei te pawh chu kan awm mai thei e. Nimahsela nichinah kan hruaituin a sawi kha, Marka ziakah khan ti rawh u. Marka bungli chang 37 kan sawi ve lawk teh ang. Isua leh zirtirte lawngah an chuang a, tichuan thaw leh khatah thlipui leh tui phone in a rawn nuai ta. A phul bul bul mai a, an lawng te chu pil dawn ta mai a. Petera te kha aw an van mang ang dawn em ka tih zanah ka ngaihtuah thin. Thawma te kha mi ti chet chut hi nih ka ring a, Thawma tang rawh, Thawma tang rawh an ti vel ang a. Petera te kha chu e mi phar var tak hi nih ka ring, Thlarau Thianghlim in a a chenchilh hma kha chuan maw piangtharah pawh aw var deuh testimony sawi ve ziah a tuk leh lawk a da leh vat ang chi kha Petera kha nih ka ring thin a ni. Tichuanin le a hlau lutuk siang a maw Hlau lutuk i Thawma te muang takin an han che ve tial tial a, Thawma ta rawh, Thawma ta rawh, kan pi dawn hi an ti zung zung ang a, ka kan deputy thin Hnenpuia hi ka teh khin thin a, a tawng rang lutuk hi sawi pawh kan hre lo, a lam tui lai te hi zu dawm chat ila, tunge i meng tih lah ka hre lo, ka hre lo lo ti ang kan ti thin, a rau em em mai leh nghal a maw, unau nu i rau lo lutuk min ti ziah leh nghal a. Enge rau i tehna chu ka ti a, i chheih thei lo. Ka chheih thiam thlawt lo. Rau kan tehna leh a tehna kha inang tlat lo. Rau zawng zawnga rau ber chu hei kan telh duh teh ang. Rau zawnga zawnga rau ber chu Joseph-a rau kha. Tuman an hmuh loh, an hmuh theih lohna hmunah khan a rau tlat. Zaninah kan pa ho hi Champhai nula hmeltha ber mai hian Maw Safte, zan khat chiah chu han ti se chuan e khai, tuman in lo hmu lo hmunah zan khat na nana chuan mawng te khal si. A mul bur te e khai thum luih tham. Zan khat na nana chu khawnge. Kan ti mai lo maw pu ve a? Tira Vente maw han ti vel sela ko ki khan maw Vente zan khat chauh chu amah lah chu chhe lo ropui si. Nimahsela Josepha chuan Pathian a ring a, a rin Pathian tana inserh tlat a, mite hmuh lohna hmunah pawh kha Lalnu hmeltha lutuk, chhe lo lutuk mai khan eng ang pawn thlem mahsela maw a ti duh thak lo. A tlan chhiat san a, tawr pawh a thlang zawk a ni. Chu chu rau dik tak chu a ni. Chuvang chuan zaninah hian rauah te kan chian a ngai ka hria. Hei ro khe ro lai vel kha ni lo. Tawng hriat lo te chu ka thiam lutuk UPC biakin bulah kan awm a hei Pu Sawmte pawn thiam tawh ngawt a. A khendi khendi one lai vel te kha maw. Mahse khang zawng zawng kha rau na ni lo. Chuvang chuan zaninah hian zirtirte pawh Petera pawh kha rau thei vut vut Lalpai thihna piangah ka thi ang an ti vel a, a phat leh tho sia ti rawh u. Tichuanin le an theihtawp an chhuah a, an lawng a pil lohna turin theihtawp an chhuah a, nimahsela an chakna zawng zawng an hmang a, an finna leh an theihna zawng zawng an hmang chung pawh khan an lawng khan pil tum a thulh miah lo. Tichuanin le an chakna zawng zawng an dah that a, an theihna zawng zawng an remhriatna zawng zawng an dah that a, an zirtirtupa mutui lai an va kai tho a, Lalpa, tho rawh. Hei speaker te hi An lal thei a nia, kei chu ka inti lal ve miah lo nia, zawt mah ro an chhiah hlawh ah ka awm. A awih lo leader phei chu ti hian a lo thleh. Hei speaker ka zui ve tawh thin a, ka be tha ngam lo a nih chu maw. Mihring mihrinna pawh hi Synod Revival ah te pawh speaker te kan za em em a, Pu Chhuante te Pu Ramte te ho pawh kan be tha ngam lo thin a nia. Isua meuh phei kha chu van zahawm dawn tak em an zirtirtupa an speaker ber kha an za ngawtin ka ring. Hlau leh khur chungin Isua khan va kaihthawh ka ring a. Tichuan Isua lo tho ta, thlipui leh tuifawn hnenah chuan engatinge khatia ka thu lo a in rawn tleh ve vak vak? Engatinge tuite u in rawn phul ve vak vak? A ti lo. Ngawi la awm hle hle rawh. Lal Isuan ngawi la awm hle hle rawh ti a thlipui leh tuifawn an hau chiah chu thlipui leh tuifawn thil tih theihna kha engmah lo ah siam a, thlipui leh tuifawn in a thu an awi a an reh dak. Zaninah hian eng harsatna nge i nun ai lo tawh? Lal Isua Krista hnung i zuina ah chak lo niin i lo inhria em? I nun a la tui hal em? Chumi avang chuan mang an na te nei em? Mahse maw i thu thu in kan awm duh e, i thu ka ta nun na ni titu hnenah Thlarau Thianghlim a inpuang thin a, a chak zia Lalpan a ti lang thin. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan Zaninah hian engah mah mang ang suh u, engkimah lawmthu hril tel zelin a ti. Cancer thlipuiin min han nuai mai chu maw? A chang chuan ka cancer kha kan en thin a, a lo lian lutuk a, ka pil ve lek lek thin. Nimahsela thlipui leh tuifawn hau reh theitu Isua Krista, a tak Isua neitu ka ni tih hi keimah lo lang leh thin a. Chu Isua ka en apiang chuan ka lo dam leh thin a ni. Vania chuan cancer ka lo fight chhuak ve ta a, Pathian chu fakin awm rawh se. Engkim ti theitu kuta kan harsatna leh kan natna te kan lo dah mai hian Pathian hian tih dan a lo hre lutuk a ni. Kan fate vangin kan rum em? Ka fapa chu maw drugs addict a ni a tiin i rilru lo hah em? Lunglei nu chuan maw a fapa drugs addict leh a pasal zungawl vei kha cross ah a lo pu a. A hmel en reng reng hian a meng thip ram mai a, a bula awm a hreawm em em mai a. Team te a inah kan thleng khawm a, kan inthiar apiangin toilet kha va en ziah a e berh nge berh lo tih min test, min en vel a niang chu. Ka pi, i van hreawm ve, Isua neitui ni lawm ni? I nun hi hahdam lo lutuk ngati nge ka tia? I el a pui, kei chu maw ka cross put hi rit em a. A tia, Enge i i chutianga rit tak i lo put a? ka tia. Ka fapa Edik leh ka pasal zungawi ve hi ti a cross put tur a chiang lo a ni. A tak Isua a nei lo va ti rawh u. Nitin mahni thihna cross pu a Isua nung zui tur kan nih lai hian kan fate drugs addict te hi put tal kan lo tum a. An rih loh nakah kg 50 chuang te chu ni ve awm sia maw, then phei chu kg 60 te pawh ni ve mai thei sin, nitin a put tum chu a hahthlak dawn lutuk. Chuvang chuan Lal Isua Krista a tak Isua neitu chuan a nun a hahchawl thin a, engkim a nunah harsatna leh lungngaihna te natna te tawhah pawh ti theitu Isua kha a lo kai tho thin. Chuvang chuan zaninah hian harsatna thlipuiin min nuai mek mai thei. Kan sum bawm kan en a sum kan nei lo mai thei. Mahse maw, i nuna Isua lo muhil tawh kha lo kai tho la, zaninah hian i harsatna chin fel pui che hi Isua'n a chak lutuk a ni. He sermon ka dawn dawn hian lockdown lai a ni a, tah chuan ka pum a tha lo a, rawtuai hel kan hmeh nasa si a, kei phei chu ka awlsam a nia. Hei kan leader nu hian a ti thin a, kan team mother hian, nang hi chu rawngbawl tur liau liau a Pathian siam i niang min tia. Dal ka chawm a khang hu kung bulah ka thu tawp a, tichuan ka ei mai a. Ratuai pawh helin nimbu ka sawr a ka ei mai a, mahse pumin a lo haw ta a ni. Tichuanin ka pum a lo tha lo ta a, chil ka lem hlei thei lo a, ka han chawl zuk ange tiin a. Team te zingah ka sawi a tichuan ramhnuai atangin ka haw chho ta a, mahse Zoom atangin sermon chu ka zu sawi reng tho in atang khan. Tah chuanin le, chutia ka chawlh lai chuan dawrpuiah chhungkaw pakhat hian thusawi turin min rawn sawm a, ka chau em em a mahse Isua avanga rawngbawlna thulh, ka natna avanga rawngbawlna thulh hi ka tum lo va, tah chuan ka lo kal ang ka ti a ni. Lalpa sermon thar min pe rawh, he ka natna hi a thlawn in tuarh ka duh lo, sermon thar min pe rawh tiin Pathian hnenah ka dil a, tichuan he a tak Isua hi min rawn pe ta a ni. Tah chuan thu ka zu sawi a, thu ka zu sawi a, kan sawi zo a kan haw chu a sawitu ber khan Isua ka lo muthilh tir a, ka natna tidam tur khan Isua ka lo kai tho reng reng lo, Keimah chakna in damdawi chi hrang hrang ka lo ei a, vai damdawi ka ei a, Mizo damdawi ka ei a, engmah ni si lo. Tah chuanin le ka inkhal hawng a, bawngkawn chho a ka tlan lai hian Lalpa min ngaidam rawh, keimah ber hian ka lo mamawh che nih hi ka tia ka tawngtai a. Chutah chuan khawngaihna mak mawi leh duhawm sual riangvai chhandamna tih hla lo thleng a. Hlauhna hmuna ka awm min hrilh, ka hlauh min hnehsak ta. Hlauhna hmuna kan awm hi chu Lalpan min hrilh thin, ti rawh u. Thlarau Thianghlim chuan hlauhna hmuna kan awm min hrilh thin. He thu hian kan hlauh min hnehsak thin. Mahse ngatinge kan dam lo? A chang dawt chiahah chuan ka rin ve leh a khawngaihna duhawm a lo lang ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka rin ve leh, i rin ve leh Pathian khawngaihna chu duhawmin nangmahah a lo lang chhuak dawn a ni. Chutah tak chuan englai nge ka na dam ka hre lo, ka lawm em em mai a, dam takin in ka thleng a ni. Tichuanin chutiang ang chuan zaninah hian Isua, a tak Isua hi keimahniah pek kan ni a, Kraws kal tlangin Isua Krista pek kan ni a, mahse thenkhat hi chuan kan lo mutthilh tir thin a, maw? Ruihhlo bulah te kan lo mutthilh tir leh tlat a. Khawvel thila kan tlan dawn a nuam kan tihna hmunah Isua kan kai tho duh lo va, kan harsatna hmunah chauh kaih thawh tur amaw kan ti a, nimahsela nitin keimahni ah nungin Isua hi a cheng tur a ni. Chutiang anga Isua chenna te chuan hlauh an nei ve tawh lo va, harsatna hmunah pawh thlamuanna thuk tak an lo nei thin a, Sual in a tih buai an hlau tawh lo, an thinlung ralrelna bu ah ngam ngei tur tih ziak a chuang a ti hla siamtu chuan min ti tlu leh mai anga, Setanan min thlem leh mai anga. Chumi a hmalam hun chin hriat lo ngaihtuahna avang hian kan rilru te i hlau lutuk thin a, a mangang lutuk thin a, chumi avang chuan a lawm ringtute hi kan tluk leh thin. Ni khat atan ni khat hreawm a tawk Bible chuan a ti. A tuk atan lungkham suh a ti. Pianthar dan hi maw awlsam lutuk. Vawinia Isua tana kan nun tlat chuan naktuk ngaihtuah lovin naktuk chuan naktuk a tuk in hril mai rawh se. Kar leh atan, thla leh atan, nakum atan kan ngaihtuah nasa lutuk thin a ni. Tichuan hun kal ta han thlir ila sawi tur a tam lutuk a he a tak Isua hi chu vawi hnih sawiah Nakinah chuan la siam ila tha awm e te ka tia. Mahse ha u, sana te kha chu lo bih lo ula, haw sana kan ring ang a, zanin chu tiraw a sawitu mah hrawk nain kan au ten ten a ti tawh mai a. Kan fate tan kan tawngtai thin. Kan zi lama se sawt lo fo thin tiraw u. Pasal zu in nei te hian maw Lapui nga ti nge ka tawngtai nasat fo le kan pa hi rui tual tual an ti thin. Haa thenkhat hi chuan kan hrethiam mai thei ni. Kan tawngtai nasat fo le kan pasal te an rui tul tul a, kan tawngtai nasat fo le kan fa te an rui tul tul a, a chhan chu maw Isua kai tho lovin mahni a ti kan lo tum thin vang hi a ni. Chuvang chuan engkim mai hi Lalpa kutah kan kawl tir a, Pathian rorel tura kan pek mai hian Pathianin nasa takin hna a lo thawk thin a ni. Hun kal ta kan thlir leh ta, hri in min nuai a, hei tunah pawh Covid a rawn leng leh tan a, Mizoramah mi pahnih an hmu leh tawh a, an hmuh belh leh belh loh ka hre lo va, hri in min han nuai tak Tak mai kha chu tira u. Invenna hrang hrang khan ah kan han inveng a sanitizer kan tia sanitation tih kan tum chu a. Sanitizer in kan kut kan sil a, mask kan vuah a, kan inkhawm ngam lo va, kan zai ngam lo va, theihtawp tak meuhin kan inveng a, nimahsela maw a tlak tlak van duai tiang deuh khan hri kha a hlau hlau khan an kai emaw tih mai tur a ni a. Vanduai thla tak maiin ka pa a lo covid ve hlauh mai a. Tah chuanin ka pa ka awmpui ang che ka ti a ZMC ah min phur phei a. Kan thleng phei a ICU an dah lut nghal a a mang an thlak em em mai ni. Monitor hi ri tut tut mai a a ventilator an hmang a ka pa deuh chiah kha ventilator hmang lo a ni a. Ka tawngtai a Pathian ka au a tichuan a ni lina ah a tawi zawngin ka sawi ang. Ka pa chu lo harh deuh avangin ward ah min sawn ta a. Tah chuan uarta min dah chiah chu Lalpa, ka tih tur ka ti dawn a, min vengtu chu Lalpa nia ka tlachham lo vang. Chu chu ka innghahna tur a ni Lalpa, helai hmunah hian rawngbawlna ka tan dawn e tiin Pathian thusawiin uart dangah te ka kal kual ta a. Tichuan damlo bawisawm ngai apiang te ka bawisawm a, an lu chungah kut nghatin ka tawngtai a, an luaka ka thian a chaw ka barh a, mask ka vuah ngai lo. Chulaia ka innghahna chang chu maw Lalpa chu min vengtu a nia ka tlachham lo vang. Ani thil a hlim kawr ruam zawh maw ila thil tha lo reng reng ka hlau lo vang, nang ka hnena i awm si a tih kha ka innghahna chang a ni. Synod Revival team ah Speaker Pu Hlimpuia leh Pu Lungmuana an lo awm ve hlauh, anni chuan Covid a thun sawi ve thei si lo va. An van fel tak aw em aw ka ti. A zuitu fel tak nih ka duh an tia tuilum nen ka hnung an lo zui nuam ve deuh mai nia. Synod Revival Speaker pahnih kha maw ka kaihza vengtu ka tuilum kengtu an han ni te kha ropui deuh mai nia. Tichuanin le kar hnih kan awm a, zantin mai hian thu ka sawi kual a ka tawngtai a, ma kar hnihna ka pa chu A aia a Covid a reh a, mahse a aia na zawk a chawkawng a lo pan khat vek a. Tah chuan damdawiin atanga chhuah ka dil ta a, min han test a, min han test a, min han hawlh ve a, a mak a sin hri reng reng kha ka kai lo, Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvah chuan khati laia hri in a min nuai laia kan in kan himna leh kan damna chu he a tak Isua Krista chauh hi a nih zia a lang chiang hle in ka hria. Chuvang chuan hri te pawh lo la leng zel dawn. Bible ah a ziak vek, hri te i lo do vak vak tur a ni lo, ka hri ka len tir a te tih Pathianin. Chuvang chuan keinina kan lo do theih pawh a ni lo va. Chuvang chuanin chu eng ang pawhin hun harsa leh thim lo thleng mah sela, a tak Isua neitu nunah hlauhna a awm lo va, Isua Krista ringtu nunah Harsatna leh buaina tawk mah sela, a tak Isua chuan chu mi chu tawrh dan a lo zirtir thin a ni. A chhan chu maw? Mi thenkhat chuan, Ah, i van ringawm bik em em, missionary te pawn an kai a, pastor te pawn an kai a ti a ni maithei e. Ni e, ka rinna hi a chak bik ka ti miah lo. Mahse maw, pastor zingah, missionary zingah Isua hi nun nan a hmang lo, ring tak tak lo hi zu awm thei tlat a mawle. Chu chu kan ram Kristian ah hian a tam em em mai ni. Chuvang chuan kha hri ah pawh khan Isua Isua chetna tur kan ken phawt chuan kha hri ah khan Lalpan min lo veng him zo lutuk a, kan tih tur kan tih mai hian Lalpan na tih tur a lo hre lutuk a ni. Chuvang chuan kan ram ringtute kha ngaihtuah ta ila ti rawh u. Engati nge kan ram ringtu te khan heti khawpa Pathian thu kan tuipui a? Covid hun lai khan ti rawh u, ka ngaihtuah let thin a zahthlak hi ka ti. Biakin an han khar khap mai te kha a, ka rilru hi na em em mai a huat tur ka zawng a, ka burbun ber chu Pu Zoramthanga kha a nia. Ka ngei em em lutuk a chal ringawt pawh kha ka hua a ni. Ka haw em em mai a duh chuan biakin a hawng thei a, ngatinge biakin a khar tlat huat nak laiin zan khat chu ka mu mangah a hmui chiah ka lo hmu a, a la phun ziap ziap zui a, a ka ngei em em mai nih chu. Tichuan prayer tower ah ni thum chhung fasting kan nei a, chawhmei tawngtaina kan nei a. Chutah chuan Chief Minister leh a Cabinet te hri laka an him theihna tur atan hei hi pawimawh ka ti ka sawi duh zaninah hian a chhan chu maw Mizo te hian vawinia kan tunlai ramah hian huatna thinlung kan ngah lutuk. Social media en ila hmeichhia aiin mipa an tawng thei tawh zawk emaw tih turin mi rel leh mi sawisel an hrat tawh. Kan hmeichhia ten zahmawh sawi an hrat bawk. Chutiang chu kan ram dinhmun a ni a, tichuan Pu Zoramthanga te hri laka an him theih nana thiante ho an tawngtai mur mur lai khan a kil ka chu a Lalpa, Pu Zoramthanga i hri kai tir ngei ngei rawh. Chu chu ka tawngtai na hna a ni. Ventilator te hmang sela. Vanram leh hremhmun te han fang thuak thuak sela, rawn dam leh se, Mizoram hi dik takin nangmah ṭi chungin rorel se tih kha ka duh dan a ni. Pu Zoramthanga huatna ka pai lai khan Thlarau Thianghlimin min kal tlang thei lo. Chu chu zaninah hian ka sawi duh, mi ngei te kan nei em? A, hmeichhia phei chuan kan ngah lutuk. Entir sawpa chu a bari then dan chu ka ten zawk a, ka ngei a, an han lam a tian ui lam dan eh awh saw zel zawk an han tia ta lo. Mi intinalh awm tha hle hle lai kan lo ten tlat a, chutiang ang te chuan ten zawng ngei zawng huat zawnga em em mai kan ni. Pu Zoramthanga ka huat lai khan maw ka tawngtai hian inchung pawh thleng lo. Keimah luruh chhungah hian a kual a kual a, ka nun a chep tial tial a, ring deuh deuhin ka tawngtai a, a tawngtaitu nun a ro tial tial thung. Tichuanin leh ni thum ni ah chuan ka tawngtai dan ka thlak a, Lalpa Pu Zoramthanga hi huat aia hmangaih ka thlang a, anchhia aia i hmingin mal ka sawm e tiin Pu Zoramthanga tan ka tawngtai chiah chu Thlarau Thianghlim a lo thleng nghal a, ka tawngtai chuan Pathian hnen a lo thleng ta nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Tunah phei chuan Pu Zoramthanga i kil tawp ka ti. Hmuh te hi chak awm ka tia. Nui sen sen pai ACDP an ti vel te pawh kha hmuh leh te pawh hi chak awm ka ti. Chutiang chuan ania keimahnia thinrimna te, lungawi lohna te, huatna te kan pai chuan maw a tak Isua hian keimahnia lalna a chang lo va, Thlarau Thianghlim hian keimahnia lalna a chang lo va, kan khaw hmuh hi a fiah lo thin. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hruai a awm tur chuan i thu thuin kan awm duh e. Rilru tha tak min siam ang che, Lalpa Isua vangin ti a kan tawngtai a, kan thinlung hi Lalpa tana kan pek, Isua tih thianghlim tura kan hlan hi a van pawimawh tak em. Ka ngaihtuah thin Mari teng te kha. Lalpa i bawinu ka ni, i thuang zelin ka chungah thleng rawh se ti lo se Isua piang miah lo ang, Isua pai miah lo ang. Pasal tur hual, pasal hual a nei daih tawh. Pasal hual nen pawh engmah inhnim naihna awm lo va, han rai kur mai kha chu tiro, a zathlak dan tur zia kha ka ngaihtuah thin. Mahse chung zawnga zawng chu Mari chuan engah mah ngai lo va, I bawinu ka ni ei thuang zelin ka chungah thleng rawh se ti a Thlarau Thianghlim Isua Krista a lo pai ta nih chu. Chuvang chuan keini pawhin a i thuang zelin ka chungah thleng rawh se ti a Lal Isua tana kan thinlung kan lo pek mai hian chu a tak Isua chuan keimahniah hmun a lo chang a, bu a lo khuar a, Isua nen engkim kan lo hneh thei tawh thin a ni. Vawinia ka ngaihtuah thin, hri lo len lai bawk kha sawi let leh teh ang. Kan ramah tawngtai mi kan tam em em a, hri an lo leng a, live in a sermon an pe chhuak a, a veng tin mai ah hian kan kal kual nasa sia kawng ka lo inhawng dek dek a, pitar te ten TV hma an lo phar der der a, a then an lo tap a, a then an lo zai a, chutia chuan chhung tin chhung inkhawm kan nei a, engvang nge Isua mamawh ai chuan hri hlauh vanga khatiang anga chhung inkhawm kha kan tam em em rei a daih miah lo asin. Isua mamawh vang chu ni se vawiin ni thleng hian chhung tin hian thinlung leh tih tak zetin Lalpa kan la au ngei ngei ang. Nimahsela khati hun laia chhung inkhawm hmang tha em em vawiin nia hmang ngai ta lo hi kan tam em em mai ni. Pathian thu kan buaipui. Nimahsela sualna a pung tial tial a, corruption a tam em em a, eirukna a hluar tual tual a. Corruption te hi erawh kan vei em em a, kan haw em em a, ti hian kan sawi tel teh ang. Sawma pakhat hi Pathian chanpual a ni a, sawma pakhat pe lo chuan Pathian sum ei ru kan ni a, mi corrupt hi kan va sawi ve thei lo reng reng. Kan team ah hian Madonga lo kal ve min dil a, Luangpawl lamah Bialkhawmpuiah hun team ten kan hman laiin a tawngtai lai A tlu a, a boral a. Chu chu unau paina chanchin a sawi hi ka hre reng thin. Mi hrisel lo tak mai a ni a. Cheng sum nga pawh pocket money pe ila a va hmang nawi a, cheng nga hi Pathian ram thawhlawm ipah a dah ngei ngei a ti. Chutiang ang chuan sawma pakhat a pe thin. Vawinia hian sum chauh ni lo, i sawma pakhat kha Isuan a duh ve. Ni khatah darkar 24 kan nei a. Darkar hnih leh chanve angin chhut ta ila, chu chu Isua tan kan pe ve phal dawn em? Isua tan kan pe kan pe phal dawn em? Commitment kan insiam thin a, team te hian commitment insiam ang u ka kan ti a, commitment ka insiam a, ka commitment ah chuan nikhatah hian Bible bung 15 study a vawi sarih tawngtai chutiang chuan commitment ka insiam a ni. Chutiang a nih chuan maw hna kan va thawk a, kan tawngtai hun a lo thleng a kan tawngtai leh thin a, kan va thawk leh thin a kan tawngtai leh thin a, thil dang hi maw rilru ah a lut hman lo. Chutiangah chuan darkar hnih leh chanve tal hi ni khatah Lalpa tana kan pek hian i sawma pakhat nangmah kha i pin pe a ni. Chu chu Pathian hian a duh ve a ni. Engatinge kan nun a lem em em a, kan ramah zu leh sex, number four, drugs a tam em em. Naupangah kan kal thin a, naupang camp kan neihpui thin a, hetah Damparengpui thleng thlengin school-ah, Wainsawmaw school-ah te, Modern English school-ah te, chutiang ang chuan school-ah te camp kan nei thin. A mak asin, kum 10 mi drugs a inchiu tawh, kum 12 mi sex hmang tawh, kum kaw mi zu in tawh, Khawi hmunah pawh a Zokhaw lamah te pawh kan kal a maw? Heta in zahnih 50 vel awmna ah pawh naupang kan phar tir a, zu in tawh phar tur an awm zel. Engvangin nge kan ramah sualna heti tak mai a pun? Engatinge corruption te i pun em em? Engatinge zu te tam em em a? Engatinge kan ram Kristianna hi Kohhran hrang hranga inkhawm hi pun lam aia kiam lam kan pan telh telh? A chhan chu maw kan nun a lem lutuk a ni ti rawh u. Samah khan kan hmu a, Sam 50 pakhat a chang rukna ngaiteh chhungril lamah te hian takna i duh thin a. Pathian hian takna a duh a ni. Nimahsela kan lem em em a, kan thinlung a thianghlim lo va. Thil tha lo leh sualin min chim nasa em em mai a. Chutiang ang chuan nula tlangvalna kawngah pawh tha te te a inngaihzawn thei laiin a tawp thlen ṭal tum a thalai hruaitute zingah an tam em em tawh mai ni. Hei zaninah nula pahnih chauh a mi kan neih. Tlangvalte pawh Hmeichhia chauh hi virgin lo an ni bik lo nia. Pathian duh dan a thianghlim taka kan nun thianghlim takin ngaihzawng a nei thei a ni tih zaninah ka sawi dawn ni. Chutiangah chuan ni tinin a thianghlimna kawng kan zawh a, takna nen Lal Isua a tak Isua Krista nei chunga ringtu nun kan hman hi pawimawh em em a. Chutiang ang chuan Lal Isua tan a inpe a, Isua chanchin kan tuipui ang hian a nunpui lamah kan pachhe leh si a, nunpui lamah hian ṭan kan lak a ngai lutuk. Tunlai khawvelah tiraw social media in min han nuai tak tak mai chu Isua chanchin ai chuan Pasal Trajakima in ngaithla ta em kha kha. Pasal Trajakima chuan mawl kil nula ai zawnga tih kha. Pasal tha thawnthu in min han lu chilh chu an beng te chu thutak a ah lamah aiin thawnthu lamah a peng zo ta a tih ang deuh khan kan beng te chuan Pathian thutak aiin pasal tha thawnthu kan ngaithla chak a. Pa ho hnathawk te hi maw an hnathawhna bulah u far nen ring tawkin mi dawt sawi chhiar pasal tha pasal tha te hi kan lo ngahawm rem rem ka ti an han ngaithla dup dup mai a, kan phone te hi ti rawh u. Bible ai chuan kan phone kan bih nem zawk a, ka nu khi kum 69 a ni ve tawh a, nui ver ver. Thai kal lo hian han hlauh hmel em em khawp leh nghal. Thai chut chut mai. Biak pawh hre lo maw? Nui ver ver a hlimpui ve em em zan dar 11 te thleng ve zak zak nia mawle. A ka pa lah chu mutna ang phuau chungin pasal tha thawn thu a nih loh leh maw crime chi hrang hrang an ngaithla a chutiang ang chuan an awm thin a ni. Tin kan tlangval ten games an khel a tiro mi a inkawl ve em? Keini chuan kan kawl asin hei pawh aa tan mek. Zing dar thum velah zun zunga ka tho tur hi tap rawh tap rawh hetei ka awm hetei ka awm hetei silai ka dah na an han ti bui bui mai chu atna chi khat a ni ti rawh u. Mi mut reh tawh ah phone. kan ti a, kan changkanna hian kan Kristian nun a ti dal mek. Kan nula te lah chuan Korean tlangval an han ngaisang a, oi! Lungphun lianah kan kal an tleirawl pakhat dum beh ve deuh a sam an ti kir eng buk mai a, oi a in support lo a hmel nen khan ti rawh u. Korean tlangval an ngaisang a, kan tlangval te kekawr hi lo en thin em? Zui ṭi ṭet chhing ling lengin a mawza var an bun an pawt tlawn leh tho sia. A puanin a daih lo maw tih tur khawp a zui chhing an han rimtui em em mai leh nghal a, an paw nose an hmuai tei sen sia ai. Kan tlangval te ke khi kan ngaihsan hunah kan ram hi a kang ang ka ti thin, a sawitu hi ka ke khi tlat mai ni chu a mak lutuk. Ke khi ka sawi ka sawi ka ke khi daih khik nasat phei chuan alkatra char te pawh la ngai ve mai thei. Chutiang ang chuan kan ngaisang em em a phone ah lawmthu pawh kan sawi duh tawh lo Mizo tang pawn ti ro khamsami da kan han tia oi a za thla lutuk kan hmel pawh an a support ve lo. Kan nula ten Korean an ngaisang a pawnfen mawng khuh an ha a thlasik laiin Pawnfen mawng khuh ṭawk ṭawk arh tiu teuh an feng a, but kap nawt an bun leh tho sia. Chutiang ang chuan maw ngaihsan lo tur kan ngaisang a, phone ah a kha BTS ho hla atanga damna chang te an lo awm a nia, eng rau nge niang aw ka tia, thlarau a niang, thlarau pawh ni lo ang. BTS ho hla a damna chang kha chuan BTS tharau a chang. Aw, mak ve deuh mai nia. An han inhmu a, Mizo leh Mizo ah pawh ui ente Korean a an zia sat an han insik vel a, ui ka star zia hi an han tia, an han mu thei lo vel te hi maw ka vei lutuk ringawt. Chutiang ang chuan kan thalai te zingah nu leh pa zingah pawh nia Mutna chang hre lo, thawhna chang hre lo kan tam tual tual a. Aw mut rei tei maw? Tumah ka perh lo cheu. Kristian ni leh zing thawh har te inhmeh lo. Piangthar ni leh zing mut rei lutuk te hi maw inhmeh lo. Pathianin a mite biak khan zing taka hma taka a ti a ni zel. Thenkhat hi chu e, an mu rei ve a ni. Mamita ho a crusade kan nei, home visit kan nei a, an nula chhe lo ve deuh mai kha, hei chu Mamita chuan lak tlak pawl tak a ni ve hi a ka tia, zing dar riat velah an in kan zu kal mai chu e, tukhum pawr chip chepin stool ah lo thu tung et ke hlang vekin Lo thu tum bur mai chu maw? A hma lawk a nula hmeltha kha zing dariah tah chuan e lo hmeltha lo reng reng. Chutiang ang chu kan tam em em mai ni. Isua chanchin aia chanchin dang tuipui kan tam lutuk a. Isua chanchin ai chuan maw number four te kan tuipui a ti rawh u. Zu te kan tuipui a nei dan tur kan ngaihtuah ngat ngat a. Aw sual te hi har te lul nen hian sual ṭal hi kan tum a. Fel hi maw awl lutuk. Bible in Rosua tia ruk tur han zawng teh i kei phei chuan ka hmu dawn lo lutuk champhai te hian ruk tur zawngin han kal ila i ka hlawhchham ngun dawn lutuk. Kan hlawhchham vek maithei si. Ui re su te e khai. Pu Vena ten ui rehna tur han zawng ngat ngat mai ta se la. Hlawhchham ve mai thei si. Sual hi maw a har lutuk fel hi a har lo. Mahse maw Isua chanchin aiin sual lam kawng hi kan zawh lui ngang ngang a. Chutiang chuan Lal Isua a tak Isua nei si lovin Piangthar kawr ha haw nu chah hnuk chah rual a hli sak tur kan tam lutuk hi ka vei a ni. Hmun pakhat kan kalna phei chuan ka sawi na lutuk a, e ka inthlahrung leh deuh sia min rawih duh tawh loh pawn a pui lo a nia ka tia. Rawngbâwl tur la tam lutuk RV road ah pawh tam lutuk ka tia ni. Chutiang ang chuan khawvelah Covid avangin biakinn kan han khar thup te kha kan hlau em em a, Covid Isua aiin Covid kan hlau zawk a, Isua chanchin tha aia kan tuipui chu zing kan thawh ve leh phone kan la, mi engzat nge thih belh, mi engzat nge kai belh. Kha khan kan nun a chhia hneh lutuk a ni. Chutiang ang chuan chanchin tha aia tuipui kan ngah lutuk a, kan phone ringawt pawh kan sawi tawh ti rawh u. Mutna chang min hriattir lo va, kan thawh ve leh mit ek nen hmufiah thei lovin kan han dap ruai a. Engvang nge tih chuan thenkhat chuan duat mu tui em tih vel kha a ni mai a, a ho ve em a. Phone theihnghilh chuan kan inkhawm hlei thei lo a ni tirah u. Bible theihnghilh a inkhawm thei hian phone theihnghilh chuan kan inkhawm hlei thei tlat lo nia mawle. Chuvah chuan kan nun hi dik tawh lo va, kan nun a lem em em a, a tak Isua nei si lo va, Farisai ver vek te ang mai a, thlan pawn lam hnawih var a, chhung lam tenawm si kan tam lutuk hi a pawi a ni. Chuvah chuan Zaninah hian kan rin pui pui ten vanram an kai lo vang a, kan rin loh tak tak te hi vanram kai tur an awm a ni. Chuvah chuan Zaninah hian chu Isua chu kan nei tawh em? Chu Isua nei tur chuan engtiangin nge kan lo buaipui ve thin? Vawi khat ka tawngtai a, aah kei chu ka beidawng. Ka tawngtai nei Lalpan min chhang ve lo a nia. Engatinge ka that ve theih lo? Engatinge ka sim ve theih miah lo le? Pathian hian min ensan ta aniang kan tia. Vawi kar khat, thla khat tawngtai teh. Ni sarih tal chaw ngeiin Lalpa han kar teh. I thinlung zawng zawng a Lalpa duhna nena i auh chuan e, pen khat Pathian hma a i pen a, thinlung zawng zawng duhna nena Pathian lama ke pen khat i pen chuan maw pen sawmin a rawn hnaih ang che. Mahse maw Lalpa hi kan lo duh tak tak lo run dalah kan lo bia a, Pathian kan biakna te ti rawh u, ka sawi rei tawh em aw minute zat ka lo en lo a. Pathian kan biak dan te ti rawh u. A then hi chuan kan khawlai leng kal biak vel mai mai. Khawlaiah chuan thiante kan hmuh e kha thianpa khawngaih kal dawn i dam maw tunlai? Aw dam e chulai chuan ka kal dawn a e ni maw ti kan kal liam te kan ngaihtuah zui tawh lo reng reng. Chutiang ang chuan Pathian hi khawlai leng biakin kan bia a. A then chuan varanda atanga biak ang ten varanda kan lo thu a min lo kal a, e thiannu thianpa khawiah ngei kal dawn tunlai i dam maw? Engei thawh thin? A chumi khami chu ka tia kan dam tha e in dam zawk em? An kal liam a bo leh daih. Nimahsela maw pindan chhungril ah chuan ti rawh u, kan harsatna leh kan thuruk zawng zawng chu pindan chhungril ah mite hnenah kan hrilh thin. Kan nupui te kan pasal te bulah te kan harsatna pindan chhungril ah tumah hriat lovin kan fate muthilh hnuah te kan sawi siap siap thin. Chutiang ang chuan pindan chhungril atanga Lal Isua Krista bia a, pindan chhungril atanga Isua dua autute hnenah hian Pathian a inpuang ngei ngei thin. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan Saninah hian Lal Isua Krista hi kan la au tam tawk lo nge, kan la bei tam tawk lo nge, a ram leh fel nei kan la zawng tam tawk lo nge, rethei kan hlau lutuk a, ngei kan hlau lutuk. Sorkar hna ka thawk tawh lo ka tih kha. Eng Ngaizawl atang te pawn fa ka la a, nu thihsan. Liappui atang te pawn nu leh pa thihsan fa ka la a. Mikhual ka nei a, mahni lawk thleng pawn Eddie kan rawn kal a, zun thiar sak a la ngai zui a. Hna ka thawk ngai lo. Mahse maw mak tak mai chu vawiin thleng hian chaw kan la nghei lo, Pathian chu fakin awm rawh se. Kan la nghei miah lo, kan mamawh hi Lalpan min pe thin a nih chu. Mak ve deuh mai chu ka cancer min zai dawn khan zahnih chiah ka nei. Cheng si nga rawn in ring rawh min ti a. Ka hawnga Lalpa engtin nge ka ti ang, ka cancer hi duh chuan i ti dam thei tiin ka tawngtai a. A mak asin min zai dawn hmani ah chiah cheng si nga ka dawng tlat mai ni Pathian chu fakin awm rawh se. Chutiang ang chuan kan hlau thin a ti rawh u. A malsawmna dawng tur khawpin Isua hi kan lo be tam lo va, a malsawmna dawng tur khawpin Isua hi kan lo zui tawk lo va. Kan lo zui vel mai mai a, kan tawngtaina ngei pawh hi a chhang e chhang lo hi kan ngaihtuah ngai lo ti rawh u. Lalpa hian min chhang tawh em le? Ka tawngtaina kha min chhang tawh ang em le? Kan ngaihtuah leh lo kan dil char char ringawt mai ni. Chuvang chuan Saninah hian Isua Krista kan nunah lo lal ber theihna tur leh chu a tak Isua nei tur chuan engtin nge kan tih ang? Khawvel thil nuam kan tih zawng te, kan chak zawng te kan tlansan ngam a. Chutiang ang chuan kan kan la duh lai reng te pawh Pathian duh lo zawng kan kawl a nih chuan Krista avanga kan chan ngamna ah Krista avanga kan kalsan ngamna ah, Krista avanga kan tawrh ve ngamna ah, chu a tak Isua chuan kan nunah lalna lo changin, chu Isua hruaina hnuaiah chuan harsatna leh buaina leh manganna karah pawh hlim leh lawm takin. lo zui thei dawn a ni. A tak Isua neitute an nghing ve mai mai ngai lo. Zaninah hian kan nghing thin em? Ringtu tha em em Christmas dawn a nghing tlat te. Chutiang ang chu kan tam em em mai ni. Lockdown lai te khan maw ka ngaihtuah thin ka sawi bang thei lo. Inkhawm kan han thulh meuh kha chu e ringtu quality a lang chiang lutuk a. Kohhran upa Sunday tuka playing card lo sem mawlh mawlh te maw sual a ni chuang hleinem tia kerawm board lo pen kur kur te. A inkhawm theih chuang lo tih a mahni lo lama iptepui leh chemtum nena liam ta vuah vuah te. Kohhran upa zingah pawh kan tam em em mai ni. Chuvang chuan kan ram hriin a kan hriat ve theih chinah hrin min han nuai. Kan Kristian ei a da zo vek, kan thatchhe zo vek. Kan duh hun hunah kan mu a, kan duh hun hunah chaw kan ei a. Chutiang ang chuan thatchhiatna in min nuai a, thatchhiat leh ringtu nun hi a inhmeh thei lo. Taima tak lo chuan maw Pathian hnung a zui theih loh. Chuvang chuan zaninah hian thalaite pawh taima takin an thinlung ralrelna buah ngam ngei tur tih ziak a chuang a tih ang khan Hneh thei lo nun ka nei lal Isua min pek kha tia hla sa chunga Isua hnung a zui tura ke kan pen a pawimawh. Nizanah ka sawi tawh. Zu bel vawkeh zawng a pian thar loh tur, damdawi paih zawng a pian thar loh tur, zu paih zawng a pian thar loh tur, kan campers pakhat pawh a a piang thar nasa lutuk a e, a zu fun te hnih an rawn paih thla pap ka hmuh laiin a tukah zu zawng leh duk duk. Khatiang kha thil awm thei a ni. Nimahsela maw a awmna hmun ngeiah a tak Isua neitu chuan Kraws-a Isua khenbeh rualin he a taksa ngei thil sual ti thin tawh pawh hi thil sual lo ti thin lo ti tawh thin pawh hi Isua ruala khenbeh a nih tawh avangin chu Isua nunna chu a nunna a ni tih a hriat tlat tawh avangin zu in thei a ni lo tih a inhre tawh zawk thin. Chuvang chuan zaninah hian Chhel leh huai takin hmalam panin ke pen ila, he a tak Isua Krista hi kan nunah lo lal ber sela, a tak Isua neitu nunah hlauhna a awm ve lo va, hlauhna hmunah pawh huaisen takin Krista tan ke an pen thin. Chuvang chuan ruihtheih thil leh sual Setana hian eng anga it awm pawhin kan hmaah lo inlan mah sela, Chu la sual lo ti thin tawh tu ngei chu a tak Isua ruala khenbeh niin a tak Isua ruala nun pek kan ni tawh ni tih kan hriat tlat chuan chu sual chu ropui taka ngamtu kan lo ni dawn a ni. Chuvang chuan zaninah hian a tak Isua chu kan nei e. Fapa neitu chuan amah hriatna a nei, a nunah buaina a awm ve lo. Leh mai anga tih awm lo. Isua Krista chu kan nei tak zet em? Kan la nei lo deuh a nih chuan nei englai pawhin kan thinlung inhawn dan a zir hian Pathian chu keimahni ah a lo lut thin. Sual zak kep reng chung chuan maw Thlarau Thianghlim hian a hruai thei lo. Sam Samsona pawh kha ti lo. Delili mal chung thawhsan si lo khan Lalpan min ngaidam leh mai ang a tia, thihna hmangin a tawpah ngaihdamna a chang a nih kha. Chuvang chuan he kan dam lai la la hian Pathian tan engtin nge kan tangkai ve ang? Lal Isua chuan chatuan nun kan neih theihna tur atana mah nun a rawn inhlan a. Vawinia hian Pathian a tha, Pathian hi a tha, Pathianin min hmangaih tih chu kan ti ang. Nimahsela chu ai chuan engtiangin nge Pathian tan ka tangkai ve ang a, engtia tin nge Pathian hi ka hmangaih ve ang tiin chu a tak Isua nei chung chuan ho hma lam panin ke i pen zel ang u. Pathianin a thu kan tih rik te kan za hnenah mal min sawm rawh se. Amen. Kan tawngtai ve ange. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu. I khawngaihna leh i zahngaihna, i malsawmna duhawm tak mai tun hun thlenga min la hmuh tir avang hian kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. Lalpa, kan tan hian i van tha tak em tih ka ngaihtuah thin. I hnung zuitu ni lovila zaninah chhungkaw duhawm hei zat hi ka tawng awm si lo va. Lalpa, nangmah Chak a, nangmah chak a tui hal te, i thu a inpawl hona neih chak a nun tui hal te min hruai khawm avang hian lawmthu kan hrilh che a ni. Tichuan Lalpa zaninah i thu te a kim lovin kan hria a, a kim lovin kan hril bawk thin a tih ang khan. Kim lo taka i chanchin kan sawi te, kan nun, kan ram Kristian nun dan mek kan sawi te atang khan keimahni ah nungin hna rawn thawk la, midang te pawh Lalpa i hnena hruai tur leh Isua Krista la nei lo te pawhina an lo neih theihna tur atana thawktu tha kan lo nih theihna turin Zanin sermon hmang khan Lalpa chakna min siam la, thahnem ngaihna keimahni ah khawngaih takin min tuhsak ang che. Tichuan zaninah helai hmuna lo kal zawng zawng te, Lalpa in vak chhuak te chu mal ka sawm ang cheu a, mal in sawm apiang chu mal ka sawm ang i tih ang khan i hmingin mal kan sawm e. Natna nei zawng zawng te zaninah hian kan taksa ah natna a lo awm a nih chuan Pathian ropuina turin zaninah hian damna kan puang a, Hallelujah Amen Lalpa i tih damna chu zaninah lo thleng rawh se. Thinlung na te hnenah thlamuanna thu rawn sawi la, taksa na te hnenah i vuakna vuala ti dama kan awm tawh chu a takin rawn lantir ang che. Lalpa zanin a lo kal zawng zawng te i malsawm la. An kut khawih tinreng chungah Lalpa an deh apiang te thianghlim leh tha a nih chuan nangin malsawmna in vur la. Pathian ram thil pek chungchangah te, midangte tana luan chhuahna kawngah te kum dang zawng zawng aia an luan chhuah an pek tham theihna turin Sum leh pai i vur kum a lo nih theih nan i hmingin mal kan sawm a, i malsawmna an tan kan rawn dil sak e. Thlarau lam nunah Lalpa an chhungte zawng zawng nen zaninah hian chakna ka dil sak a. I Thlarau Thianghlim kaihhruaina, Pathian Thlarau hruai a awm apiangte chu Pathian fate an ni ti a, i hruai theih chhungkua an lo nih vek theih nan Zaninah hian Thlarau Thianghlim nangin lo chenchilh la, nangin lo kaihruai la, i chakna leh i thil tih theihna in lo thuam tlat ang che. Tichuan Lalpa, tun atanga hun lo la awm leh zel tur hi an dam kum a lo ni a, an hrisel kum a lo ni a, i ram tana nasa taka ke an pen theih nana chakna leh hriselna an nih theih nan I hmingin mal kan sawm a, i malsawmna Lalpa zaninah kan dil sak e. Lalpan malsawm cheu rawh se. Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin i hnenah kan dilin kan rawn hal e. Amen.